Ole mi longai thatu ten zawain chi bai karon buk le chewa in lo dam that ngai ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon la le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zol ma ngai nom kan ti zong ani len i lo te kan lo sei le don ya o nang mi in om chunga puan thui zir ve mai khan ka du lo ve te min han ti ve khang lang amo ila in chir khopang thero ve mai cha chuan le cái tệ mấy vị na nắng tệ lúm lì cả ngay xong đủ chơi chu lốm lẽ tụi ni sen mole lốm anh hekin cái in chuông cái in tụ in tivel hit chu ila se ram ang mole lo ngay reng ro in chirin kan nen la mai ron kir le pot tu ma la eng ti kong ma i tan hian mo ka thin lung kong khar hi ka hong non le to ngai lawang a mela le amit meng zong a chuan khak na zong zam chuan a fan chuak vek ni berin ka ria a thin rim mel phei chu awan lo om tak em te chuna bike chu tinungin min tlan santa a kalliam chia te chon ka tha a khur deuh zoi mai erik mal som kiman min tong khum dan ani a ka thin lung hian eteka ma ka dam chung hian a theng hil to ngai lawang kan khuwa puan thui thiam expert thiam tak ang chi hi a tun lai deuh te mai la khati anga thiam tak ang hi an om chi alawa chu wang chon kanu tein eng poni se aizol lama omna tur kalau zon puyang chenga pon thui te iziranga tunang la ya chuan pon thui zina tur te intum sakte a college kal te po le khazir te po anzirna intum saka khateng khan in chunga atul anga in pui bomin tiang khat an om fawlom an om nula lom tiang chu a ka hriat kan veng hna ya pon om nual mai chu wang nang po omna tur kalau ngai to puyang chenga te chuan pon thui te zir ve anga kan tein min ti a kanu le kapa te nen ka chung ka kan han soi hawa kanu le kapa te po in a poi hlei ne mu te ya lo mu thei ta chuan an ti ve mai boka nia thing tlanga kan khosa a le kha te kan zir to box si lawa kanu le kapa te po a le khazir sang lo ram na thoka e zong ve mai an ni a kan unau ta na po kong min han sil pui vak ngai na ha shelo an lo ni ve box si nen tiang chuan kanu te ro chu ai zolama pasal anaya ma se an ni po an khosak ngan nuam salem lawa sarkar na thoka pasal po ani big lawa mistri in sakna lama thok thin ani a chuta a pasal chungte an hnena an om boxi a an hnen lama han om ve kha rem chi boxi lo nen an in lo te a lo che pin lo te boxi a ka te chuan tu nang la ya chuan mi sang in om po anu nakin thlengin chung ko anin mana anin chung ko zuya in chung khat zuya kan in troi omanga tola chuan har san nei lo to kan i po in ti dan kong ka chu omzel the don thawa kan hne na har sa le ke ni la kan lo har the har sa e chop dap kan lo ni ve boxi a ba ka i pa puya chungte min bo boy ve reng boxi khatiang kara in na che boxi nen in thlarung le khati ang vel chunga kan bula ngai tura kan bula om ai chuan tiang chuan mi sang ina om lai ti fu zokin ka ring kan te chuan ti a ka te min mu sak thei phot chuan iti ang chuan kalung oye ka theyang ka tur theyang ka ti a nia ke ma po hian ka ngai tu avena sa thina unau jinga upa ber tot kania umi pa kania ka ula hi tu tianga puitling lutuk ru puitling lutuk ang chi hi ani lawa zu in zau te hala ching vele ngala chu tiang chu kan chung ko din mun ani a naw pathum kania kanau te ro chu lekha an la zir hloma tiang chun kanau te hotel chu lekha zir sang thei se ke in lo boy pui lo troi om ve theila ti mol mai chu ngai to na chuan a oma te chuan kan te chuan ko na tur te min lo ngai event sakin min lo mu sakta a te chuan thlatin hlo nei turin maro chu pon three zir ka du te zong te po a lo sei sa veka zero se a hlo nei na le pon three zir na po a in dal don chuang hlei ne maro chu pon three zir te du chuan a hlo ero chu midang kan pek ang pui chu kan pe thei lawanga a hlo ero chu ti hniam ve deuh te po angai mai thei ani an ti a ka te chuan chung zong po chu min ron thil veka poi reng lo pon three zir na ri po kha min tum se thil thar tuk chu i thawa chumi pela ma chu tianga hlo ran pa min la pek le thinga don phei chuan chu tu ka tha om hlei ne ki po chuan ka lo ti ve in kanu le ka pa te po chuan engkim mai chu kan te rel ang sei ang chuan ni po chuan an lo o ve thei sel bok ti chuan kan te chuan min lo biak fel sak veka ti chuan ei zo lam chu ke po chuan ka pan ve ta a ka om na te chung kwa hausa tak mai an ni a om pui ang chi po chu pahni kan oma keilo po midang pakhat oma midang pakhat ve thung chu no pang sikul kal le khati ang vel no pangte boy pui tu ani a
om na te hne na chuan an chung kwa ve thung chu an nu ber len pa ber Peter le putar ti maila kum som sari borvel Peter le putar an oma ti chuan an fa te nu pa an fa pa chu doctor ni a an fa nu nurse ani boka ti chuan an mo nu po nurse ani a tiang chuan dam do in lama an thok deuh nual mai chu ti ang chung kwa chuan ka om ve a keiro chu ka ti ber tur chu jing lama erong bol tlai lama erong bol le in chung ti fa kha ke in ka duty ka mo phona tur ani a ompui pakhat dang ve thung chuan no pang ho boy pui an fa te no pang pahni an neya chumate sikul kal hruai le thla le an tiffin siam sak ver te an thom no suk fai sak le khatiang ver kha ni a chu wang thom na suk lam pang ve thung chu pakhat jok kota chuan om ve thung boka tiang chuan ti tur kan in sem fel thlap boka ka omna te chu chung ko fel tak in kai hruaina fel tak nei an ni boka engkem mai chu an rel fel thiam em maya om ve mai chia dang pakhat om ve nen po chuan engtin ma kaini ka in kara po in ti boya tur le in thik boya tur om lovin an rel fel thlap mai chun thiam ka ti khop mai pakhat ve thung chuan no pangte po chu an zirna an homework ti pui le ka tiang an zirna boi pui zong zok po chu ma veka ani nen po chuan kanin close chho khop maya ni po chung ko thingtlang lam om ve tho chung ko din mun har sa ve tak thawan lo ni a chung tianga din mun har sa ve ve te kan lo ni box ye wang chuan kanin tha thiam ton khop mai ti chuan thakhat a zet ko om no a chuan chung ko nen po chuan kanin nail chho veu to a ti chuan thakhat ka oma tang chuan pon thrui generama chuan ke po kal chho ve ta in thakhat chu hlo a fuli min han pe phota ti chuan thlara tang chuan pon thrui zir chu tan ka du to ka ti a tiang chuan zirna tur te kan han ngai vena pon thrui zir tur chuan ke po kan bo sai ve ta cheng sang riat lo min pe a ma se pon thrui ka zir du ta ka tang chuan ka hlo cheng sanga a an ti niam thla a ana ka ti lo poi ka ti mi lawa a tha ka ti khop mai om ve dang pakhat po chuan cheng sang riat lo tho a hlo ani mel ti chuan pon thrui zir chu kan ran chhota a ni tenin choi khama engkim kan choi na te engkim mai ti fel tur zong zong te ka ti fel vek to nuwa chuan pon thrui zir tur chuan kalin ni tin chun ka chuak ve ta ngau maya pathian hena tong trai chung zelin zir chhuak ngai chu ka tumin ka du a be po ka be ngor ve vewa in lama ka omna te chuan kholan lo nei lo boka tiang chuan in lama practice te min phal sak boka ka chung te chuan fel ema min support in min back up tha ema cho tiang ang khopa a te chen jom pui chung kwa chung te ni silawa chon cho tiang bak chu an om thei dona mani ti tur khop chuan kapi le kapu te an vai mai chuan an fel ema ute te an fanu an nula nar phei chu fel tak khen rengot mai ni a thom no te ka thian nu te maila omve pakhat nen chuan thom no te po min pe fau mai te chuan engma chang chuan thom no te min han bazar puya second hand lem lo te po a man to wak lo te min han lei sak chang te an nei chawa an fel ka ti khop maya soi se na tur engma ka shelo te chuan thei to chu en kai pon ka thil zir chu kan zir chho zela tu te ni tin kal chuak ta na chu mi engamote a tu mote han ton chang te ka nei ve thina kan zirna pon thui kan zirna chuan mi som pathum lai mai kan zira a zirna pa ngai ve tak mai ani a tin min zir ti tu te po an fel khop mai mi pani in min vela te chuan ni khat chu fur lai ani a kan in hi kapite in hi kongpui bul mai kongpui an mai ani lo wangin kongpui tanga ke a kal toite a kal ngai hi oma city basa ka chong honga kan in peng kan thlenga ruana sa tak main asura kan in kala thleng che boxelo mi bathara kading chuti lai tak chuan bikin pakhat ron tlanin ka dinna kota chuna ron dinga pathara chuni po chu ron chol ve a kan pani chon kan ding taran mai chu erik mal som ki manen kan in ton dan chu ani a nakina chuan erika jok chuan min ron be in then nu khoila mangai la kal doni la kal hla donem rola chu sura samai sia tero a boi thla kan hi aron ti a kal hla to don love hi kan in peng ania so lai lok mai son kan in om to a ruhan vele a ka phenga ke a thui lo te kal ngai ni a ka ti a erika chuan ani tak chu erika kania ka ming chu erik mal som ki ma kania nang tungai ming ve a ti a ti chuan ke po chuan zonun moi kani a zonun ti min ko thin ti en thata ken kalo khil ve maya I ming chu in me le mai nangma I pian a tha je zo se me la tha box a zonun moi ni om ta po ini khale a ti chu kanui saka tu bak chu engma kai chon ka chang le lem lo nakin dewa chon erika chon
ka phone battery lo vek mai khongai takin I phone kalo manglok thengem kanu kan belok ange katang khotlai ani tim kanu himi hi ngai tu theilu tuka chome hrilna lok chon I phone kalo manglok ang ati a mel han en chomi pa ngai mel tak ni a ka hriat box si awang le to tianga mi mang ang boina to na ka phal lo han ti tlataka thil thaber ni in ka hrelawa te chuan ka phone chu ka peta te chuan anu po chu a bengeya a biak zo chuan min pe vele maya kalom lutuk o ifel hle mai email chat ang che in iriru po a thani kha te chuan ti ve luama ke ro chu holutuk na khatiang ka cholom thu in sil in shil chiam na thampo ani lo kha ti in ke ma chu kalai deu leka ka tong te po chu a fo hlei theilo ama chu palian ve tho mai ke ain asanga mel po a thapa ngai khop mai rola chu sur na satel tel mai boxi a ka thiane chu min ron throi turin ka ti mai dona muni le o ka tiril ru ama se ka in thlashong ve deu boxi a ala tlai chelo boka han mayang chu moti chuan ka ngak zela chu erika po chu omve zelin nakina chun erika chuan ngelaya chuan in zot tot maila in nangmani in omnget nangmani no le paten in chungko omi in ni ati do so hi ka rezo ta kan yawangin erika bula chun ni shan love chu tiang kan no le paten na kho sa kan ni lawa pon thui zirin ka oma ka tiringota ani tak chu ron lente handil chot ta chelai phal om si lawa ti na nuya chu tianga phal lo ngon tur po om chuang bik hleinem renga nang enge iti ve renga min hril te remem ke po chuan lai deuh tak chung chuan kan ti ve chuta erika chuan sarkar department pakhata na tho thu chu min hrila chutiang ve min lo hril ve lai tak chuan ka phone ri chu kan en chu ka thiani chu lo ni ka thian nu chuan etingai om ilo ho hun to si nang hi khoilai mote tangan lo mo te ka tia ka lo ngai tu lutuk che aron ti ta chi amai ti chuan ka ta na chu ka hrila ka thian nu chuan o chulai khalai mai atang ka chuanga tenge min ron phone vat lawa ma khan ka ron throi mai don che lo male I fan ho tak tinu anu te chuan iliap ka ron throi ngalang che ama zok chuan te ta zunga te chuan rei lo te chuan ka thian nu chu aron thlenga te chuan erika chu ani le o thian pa ka kalsan pat mayang che ka ti te chuan ka kalsan ta ka thian nu chuan tunge aron phur che mi ati phur hran love phur che niang ko oi lo zep du su awa chelo re ve nang hi arukin cha si nei chiang mai ti in ka thian nu la chuan hokonga chuan mi fiam zuk le ngal chu tiang ne lo ti in ke po chuan ani lo dan te chu kan thril fia le ta te chuan rei lo te chuan in po chu kan thleng zui ve ta mai bok te chuan hun te herliam zela ke po chu ka pon thui zir na lama chuan ni tin chuan kal ngutin in lama na ka thian nu nen kan in sem fel that emawang chuan engma boina omlem lawa thomna suk in suk lampang zong chu anin ma veka nopang en kol nen kein chome bazar te angai chuan bazar te eirong bol te in chung ti fai tur ang ti fai te ka tiang kha ni zan lama tlaya eirong te ka bola eirong bol so ete kan ma hun ol kan ei chuan ti fai tur ang te ti fain tin zan lama te po ti fai chu ka ti mai thin boka ilian pui ne in chung rol ve pa ngai tak ni maila to tiang in ti fai tur po atam lem lawa vai vut khu le kha tiang te in chung aron lut ve vak lawa in a tha in a phui tha tin kong pui na ya te kan lo om lo box se ne to tianga engma ha thlak kha omlem lawa mai chatan chon in chung chet le kha tiang erong bol ti vel chu mani in lama po kan ti thin pa ngai vek alo ni tin mi chamwang tak kai ma kalau ni lo boka an che zunga gas an se thok pali lai mai lo om box si cho me tam tak po siam la hun rei ngai lo ati ang khan ya wangin kain manes thiam ve ang reng khop mai tia chun hun te local zela ni thum ni level aliamang tia chuan zat kha chu ka mod line whatsapp message zonun idam thamo ti message ka dong lol mai number ka save lo an ya wangin whatsapp dp chu kan ena anu zong na lo thu box si ipa ninge in ka sia ma se tunge ni ka thei lo o dam tha ka ti ve maya ti chuan anu dewa chuan min shela wang tero aron ti le shelo in se lo chuan tunge o khongai takin in soi theng em kan ti ve le chu erika khakania aron ti anu a phone khami ka phone number atang khan ke ma chu ka number chu aron nei zuita ani mail ani tak chu kadam tha nang dam tha jok po te chuan ti zui ve le ta erika chuan kadam tha ma se mo zak thelo milo te lo la khamini kan in ton ne tang khan
ka ngai to nai lu atlat maya email kha ka mitla cham tlat maya I phone I number tanga kanu ka biak na kha kanu phone tanga I number khala chuak la in tlawm le za po don lovin lo thin ri ba min be zui do lo ani po in chan na lo lu tuk na om chuang le nem ka thi pha don le nem ti in ka ron be ve top mai che ni he aron ti ani tak chu tu tianga kai te lul te mi ron biak chak le mi ron be do ni da chon thilom om lo tak po ani bik lo chu ka lo ti ve maya chumi tum tak chuan ni po min be zoi rei vak lo chuan nu loka chuan min top san kan in biak a chu kan te top ve le ta ti chuan min be lo ina om le ta renga a nu de ya chuan min ron be le in ka puan thui zer na chumin zo ta kei po chuan ka sei ve ta maya ti chuan kan kal kong lampang kan office kong lampang tho ni si I kal lama de chuan karwalin kal mai la ka phur thei reng che lom motor chuan man choi ngai lovin min lo hak thin la ka ron som thin ang chenga kan kal rual thei reng alom arti atira chuan ka du mai big lawa a chan chu tianga ka hriat ngai sa po ni box si lo tlangwal chu tianga in phur ter reng ta chu thil fu ber ni in ka shelo ma se ti chuan eri kanen chuan kan in be chhowa kei po chuan ami zia te ka thei ang chuan kan zir chiang ve tlangwal chu tianga mi pa miril ru che tak mi sual tak chu nia ka hriat lo awang te le mi pa ngai ve tak nia ka hriat awang chuan in kom tlang nel chho zela thakhat azet kan in biak nuwa chuan ni khat chu office kal tor chu ka lo ha ve ta ti chuan chu mini chuan erika chuan min phur ve ta chu mini tang chuan min lo hak zero zinga chuan atina in ka hak zi adu bik chuang lo ma se engma chang chuan min lo hak ro aron ti alo nga chang te po chu ka nei ve thin thowa ka lo nga lo hian nga tinge min lo nga lo te hian a phun nu anwa zela ma se ke ro chuan tuk tinani tina lo nga zi a bai ka in phurtir zi ero chu ka tum bik chuang lo ma se kha zau chuan lo nga kin amarwal chuan ka kal ve thina te chuan a lo rei zela hon lama te po chuan a bai ka aron ho ma changa min phur ho thei thu te ka ho ma don chu min ron hril tur te khatiang kha a soi zela ma se ho lama phei chun arwala ho chu ka du lo hrim a chan chu ka chung te ka pi ten min lo mu pal phei chuan ngai lo lama ten nga yang ti te ka hlau ve in ka film khur ve hrim tin chu tiang en ngai song ang chon erika chu kai po chuan ka en lo hrim en po ka tum lem bok lawa ma se ni khu lo rei zela kan in be chhun zom zel boka ani po chu tianga in phur zau ta le in be chhun zom zel ta na chu ke ma su na be se na ti sang chawin tiang chuan min ngai zong chhota chu tianga min ngai zong ni ti kan hriat nuwa ngat phei chuan phur po chu ka du to lawa arwal chun ka kal du to ngai lo anuwa chuan engkim mai kani na ni mi ina mi hne na oma pon thui zir kani mai zia te atan chuan engma kani lo zia te min ngai zong lo se ka du luat tu ka wang chuan ka din mun dik tak chu erika hne na po chuan ka hril ve ta veka ma se ka hril hun lai chuan chu tiang chuan anuwa min mu sin nan mangin min tong khum hrep nan chuan chu tiang chuan ka chunga chuan mang le tang ti reng ka hril hun lai chuan ka ngai tu phak lo tlangwa smart ve pa ngai tak ni in alanga tin ka hran lama te po in man thu te KTP te po group lama te po chan vo hroi tu ne chan vo te anei thu te po ka bula chuan soin ka du theya turata na chuan ama tha tin reng chu ka ne na chuan min hria ni ber hian ka hria an chung ko din mun te engkim mai an hausak zia te po ka bula te chuan nia soi ve pakhata chuan chapo le inti thei tum lampang wang po ne loin keiman ka du theina tur le in nga na tlak ama po ani zia te an chung ko po in nga na tlak chung ko belfak tak an ni zia te min hria tira min hria tum na ni maya kai chuan ka ngaya ani lo zongin ka dong so ka don son sak lem tran lo ma se an ni khwa ni hu na lo her liam chho zela ni atira kha chuan mi in ngai tlawm mi zol do ve tak ni khan ka hria ma se alo rei zela kan han in bel chiang tola tin ani la in bilgai zong na tel mai box inen mi chapo ve tak an din mun an chung ko an hausak na chu chapo pui ve deuh tlat mai ni ka hriat tak tlat awang phei chuan ka ngai nat na nep ka ngai na lo zual tela ani ve thung ro chu om dana chun kalaka chun beidon atum lo mel khop mai apa hi politics lama in mang contract te khati anga muthin khatiang awanga hausa ane nung anni
ti te pawh lehlamah sawn ka bulah chuan ni pawn a zep bik chuang lova a hna te pawh chu apa in sarkar engani political lampanga hotu te khati ang politics kai hnoi awanga a hna te pawh chu nei ani ziate engkim mai chu ni pawh chuan ni khwalo rei zela min thil ta zela ma se ke ro chna rokin ka ngaina lo tel tela ala ka tang chuan in thiar film du na le chakna ka nei tam tel tela ma se phone ate chuan han block emo khati anga han ti kha tha ka ti lo wangin ka block ran lem chuang lova chuan phone ate pawh message te pawh mi ron bezela chang chuan phone call te pawh min be a arul tokin thatakin aza om tokin ke pawh chuan ka chang let ve zela ma se min ngai zon na ero chuan ti beidon dan mu chu ke ro chuan ka zong thung ka thian nu ko ompuinu ve thung ro chu a chan erika chan chin te chu a topa chuan ke pawh chuan thian nu ber a ka nei ani ta ka wang chuan ka hril tange nge a ani ro chuan a mel thasia palian box se an hau sang mel box se duro kai chu min han ngai zong ve seng chuan ka du nge nge yang kan tin hun hi ngai to ala ke ni ang tin hun ta na hi chuan tlema bel fak om deuh chung kwa kan nei te pawh angai ve nia ti zong ka thian nu ro chuan min soi puya ma se ke ro chuan ka ngai na zong ani lo thu thatakin ka thian nu bula pawh chuan ka soi thung ka thian nu la chuan soi nuam ati a chan erika chan chin chu mi zot zela mutna pawh ka thian nu nen chuan kan mu tu na tiang chuan han soi dun le chang te pawh kan nei thin ma se ke ro chuan eng ti kong zong ma chuan erika chu ngai zon tum na le min du na min ngai zon chan le tum na ka nei lawa ka thin lung chu ka chhurel chu a hel na sa tel ani bere kalama min ron som don hian kan in peng amin long hak lawa alla de ule ka min long hak tur hian ka ti thina ti chuan tu tianga min ngai zon na sa chhota ka phe chuan in phur tir chu ka du lo em chungin in phur tir lo thei lo hian ama hian mi lo nga thlat te lung oi lawa lak te a tum thina wang hi engwa chang zau chuan kan in phur tir ve le thina ti chuan zan khat chu erika chuan nga tinge hei chen hi ka ngai zong to che a min du theya turin a keim a tha tin reng po mi hne na ka soi ngai lo le ka in pon ngai lo po ka in ponga ka hril vek che a adik tak chuan kan ha in bianel chawa ka ngai na zong ni ka du zong ani a ka thin lungina alo zon thin mai chia kha nangma hin afam kim vek ti in ti hialin zan kha chu min shela ma se chu me zan chuan erika bula chuan erik khongai takin min be se zong hin om to lo ro a chan chu kan din hun a in thlau box si a baka ngai zong lam boi pui tura ai zo la hin ron om ka ni lawa pon thui zir tura ron om mi hne na in lo fa mai ka ni a chu wang chun hatiang lama hatiang zonga min en na hi ti to pang che ka ti a erika chuan ka ti top thei don lo a top thei don chuang lo ka be dong don lo engtika ma ka top san ngai la wang che a ti ta tlat mai box si chu topa chuan kaning ve deuh chuan erik hetiang ngot mai chuan a thadon lo baka kan khuwa ngai zong ka nei ka ti ta tu tiang ai zong nei anga kan in soi tak nuwa chuan ani po chu a re ve ta dewa a office kal tur po chuan min som du talawa a thadone a re hlen pha don ni hi tiang chuan tiang man a kan lo ti te to turania lo soi te to turania te kan ti ve a ma se nu loka kar khat ve lemang te a chuan angai te bok chuan ron om le ta ti chuan ngai zong i nei lo ti po ka hria khang zong po kha min nar i tum na wang mai ati a o tu tiang kan nar tum na che wang ani ti te thleng po a i hre thiam ve ka e chuan enga tinge min be se chu i ti to mai lawa min kian san mai lawa ka ti a ma se ri ka chuan komanga te ka mu che ka ngai thelu tuk che a ka tu lu tuk che nang ang em a du hi ka nei ngai lo nang ang reng hi ka tong ngai lo di ka lo chai ve thin po nang ang em hian ka vei ngai lo ni o ti in hla thu pakhat te chu ron cham kur vei tu pa ngoi te erik ka pe lo ngai zong nei ka pe lo ka ti kha ngai zong nei turin ai zo la ka ron om lowa ngai zong boi pui te la ngai zong ka nei ti ka chung ten thria se ka chung te po ka chung an thin rim don asin erika chuan ani le pasal nei tum lo mi tume ma se pon thui te ka zir zo photang ei zon nang yel hete ka nei ve photang chu ti huna chuan kala nei emang erika chuan ngai zong nei chiang mai in pi fa pa ne kha in ngai zong ani pon thui zor na in pi fa pa ne kha in ngai zong chiang mai inga nge mo kan in ngai zon ngo tang le thil lam tur oma kan lam bai ka kanin phur kha milam hu fu wang mai khat yang ai ngai zong a kha min pu lek so ka tu mi lo ni kanin ngai zong lo chiang le tu kanin ngai zon lo dan chumo le van angani e ka ti a erika chuan a that lau chu tinga ngai zong i nei lo chu lom kai chuan ka hlim na le ka du dan a ti le ta se la chuan chu mi tom chuan ke ma zok chuan be chun zom pe lo in anin om thil soi pa ngai in biak pa ngai
in kompa ngai satliang in kompo thelo in ngai zon thur ngot mai soya ka pe lo kai chu thian pa ngai anga min komani chuan ka kom thei che ma se khati ang zonga ngai zong tur ang zonga min soi pui zel tumani chuan ka pe to lo in be to lo wang ti in phone ka off ta mak mai ani po chuan min beron miron be zui to lem lawa chumi zan chuan ti chuan atu ka chuan voin chu milo hak ro ti a ma se nga ka tum lo ti chuan choi khama thil ti tur te ka ti fel to no chuan ka kalhun pangai ka kalhun bol chu ama hin a shefek to a ti chuan ka ti fel zo no chuan na ka thil zir na lampan tur chuan ke po chu in siamin ka chuak vele ta a kongpen ka thleng che re ka chu lo om kur mai ibur irwalin ka kal don lo min kal san ro ka ti a ma se ron chuang ro ka phurang che ati tlata erik katlaka iriru pudan hi ithlak ma lo chuan ibula hi ka kal to don lo ka du to lo thian thang bak chuan ke en thelo che ka ti to kha ka ti chung chuan chuang tur chuan min ti tlata ti chuan ke in ka kal sana min zui zela taxi ron kal om mai bok si lo city bus ron kal rem chang om mai bok si lo ani la ka kianga chuan ron kal zerin min zuya min thiam zel bok si chu atopa chuan kaning ta deuh chuan erika chuka vin ta shok mai inga tinge a tha takin ka hil che ka du lo che nang ne kan in ngai zon hi rem lo ti in voi engza nge ka soi to he tiang chung hi inga tinge min ti boi zela he tiang min ti boi zel don ni chuan o police ak report tu hial mai chani lo pon ka chung te ka pi le ka pu te bula I om dan hi engkim hi ka soi vai chuan o I tum lo deuh le be sei lo deuh in imol pho rep mai turania ka ti chu eri ka chu thenarem ta khop mai chu te ka ti ta ka chuan tiang chuan eri ka chuan min tong khum ta rep mai a nang mi na om chunga puan thui zir ve mai hian cái hi min han du lo ve lamo ve khang lang ka chuan le ti an ti in min musit tak mai le ka ni na zong soi chhuak chuan eri ka chuan thin rem zet chuan min ena te chuan min tlan san ta karil rona in ka thin lung rom vong mai mi iwa han lo musit em mi chapo le in ti ve tak in du tok tak ni a ka lo mu thin na chele ka lo hriat ruk thin na che kha lo dik chi ani hi ka ti a ka thin lung na in karil ro na viau ma se tu tia ka in boy in ka ti shep le ama poi min ti shep mai po chu kan in kar atop theina le kan in hlat theina tur ani zo ka wang chuan engemaw chuna chun kalom zok ang reng tiang khan na shek shok khan lo ti shep lo ta ila tiang chuna thin rim ve ngem tu tianga thin rim min hlat san wanga min re san wang chu kai chuan ka du dan ber ani ti chuan ta tang chuan eri ka po chu re zui ta a ke pon ka belawa ni pon min belawa nuwa phei chuan WhatsApp number ada chuan min block ta vekin ka ria kai pon ka block let ve maka Facebook TV la po engma a kan in friend to lo ama zok chuan min lo unfriend min lo block vel ve kan email ka mungai to lawa kalom zok ang reng khop mai ti chuan hun tel lo her liam zela kan pon 30 ero chu kumkhat course tur ani a ti chuan kum top lam kan lo nai chho vele ta reng mai pathian zara kan jir tir tu ten fel boka kai po a te thapol tak a thiam chakpol tak zinga chuan ka tel eri kan ena kan in biak mi lo na khatianga min thin rem san kan in kan in biak to lo na po kum chan ve ayari zet ani ta a engtinge khosak zui ta ka engtinge om tak rai zong dang anei le nge nei lo nga ti lampang po engma ka thezui to lo pu po ka mungai to hek lowa kum top lama chuan tum khat chu kan dora kan pon thuina dora chun eri ka chu ron kalin eri ka chuan poisa puk mi ron dila engei om zia enga tinge kei mi ina o pon thui zira in lo mai hi engte poisa puk te mi ron dil te nge ni a poisa ta chu kai ai ni nga te zok lo mi in house sak zia po min shil ve kha ka ti a mi dang hriat lawa ka zir pui te ka thian te hriat lawa chun kan pani in kan kot thing pui dora kan chol du na tiang chuan kan in nial ti deuh soi dun ti deuh nial ti deuh chuan kan om dun ri ka chuan khoi takin mi lo puk tir ram te cheng sang ni che ka mo tun ba ke chu ka ti boi to long che ka dil to long cheng sang ni mai chu nei ti ka ria lom eng lawania ka pa dam lova ka bike hi siam tir chek ti rangai box sia lo kan la box si lawa lo lak ve le ka rul le ang che ka pa dam than lo lai in lama poisa kan man na sat lai ta ka lo ni box sia tu lai chu na an thok wak box si lo nen chu ti lai ka ra ka chung ke na bike siam tur poisa lo dil chu ka in thlasung dewa o I thopui te I thian te bula te po dil zok la kai aya hausa la nei tur thian tam takin yang chu erika chuan ka hil vek to che kha thian close deuh ang hi ka nei lo ka ti kha chu wang alom adik tak chuan nang ma po ka ngai na chia ka mi hringai na to hi chu ka ngai na em zela ka ngai na chia nang po tiang khan chhun zanin ka bereng chia I hriat vek kha ma se tu na chuan kan in kar ka tiang khan top tu rei du wang khan ka bengam to lo che ani maya
mà sẽ cái thìn lung hiền anh là chuang lâu che xin tiền cho mình đi chuan in thì không ai thắc anh nghe nè không ai thắc lạc tum đeo chuan mà chú in sấy về là mà sẽ bồi sa chú bê cái tum chuang lâu sấy ang chuan cheng sáng thì nên na chú này cái này về lâu mà sẽ bê cái rồi chú cái tum chuang lâu thì chuan cái này lâu thu chuan cái sấy cái này lâu thu chú cái sấy chú mình trồng po chuan eri cái chuan ila sẽ về khóc bằng thì cái mà chuan sum lệ pa po har sa để bồi là tổ về mấy thầy cho tiểu hút chuan mò mình mà mò hút thì lại rồi in hết chuộc về đâu là lâu cái măng anga trần bụi cái ngay bụi nó cái deal chia mình hoàn nar phi thật chắc mày hít sumo ila sẽ chuộc về khóc bằng tỷ lệ ta em mà cái suy lâu cái ngói rồi ngà thiếu số cái duy một là thì chọn cần thiếu ấy nó chú cái lâu bèn cái tỷ bôi nhập hal lâu ta mà chọn là bè thì chọn thiếu cái ấy số chọn ấy cái này chọn cần intent về là mình cần sẵn về lệ ta cái lâu in ngày chọn bụi lâu kha cái lỗ mà cái thứ lúc nó xiêm là chọn cái lung oi tắc rất mấy lâu in ngày chọn bụi ta ấy là mình lâu tắc in đồn hi te cái tỷ lệ lệ nó thì chọn ta trang chọn ni po chu in below chọn cái chầu lệ ta pon thui zir te kan course te engkim mai chu kan lo complete kan lo zo ta kolama ho turin ka in bo saya kapita chuan kum thalama pon hnen lama chun le theilamin du khop mai ma se ka pon thui zir te a zo to ber chuan hnen lama la chan tur chu to silo ti chuan kan kholama chuan hongin pon thui lampang chu han hoi ve te kan tuma ma se poisa du angin capital cái này thấy bốc xì lâu capi te bốc chú cái bể ta để chuan capi te hena chuan poisa puk kadila loan ang devin để chuan capi te chuan apung lovin na poisa chu min kabul tana tur chu min puk tir ta để chuan kan kholama chuan pon thui dor te ka hon ve thei pha ta để chuan kan kholama kum khat zat mai dor te ka in hon ve ta noa chuan pathian zara keima din hun puk lovin so ngat ve veo to capi te poisa pokarul zo ve thei vek to pathian zar cái mani khua tele khodanga tangte customer te kaneya tin aizo lama tang clear te point order te miron siam saka kanu le kapa le kachung kachun aizo lama te dor in hong theila isum don na itizau theyanga athango tang min ti puya chu chu kai point ka du thu sam chu ani lutuk ma se to tiango ta aizo lama dor hon kha thengot big silo te chuan kan no pon lai atanga ka lo in she thang to kan khu ami tun nuwa tiang zong hian in ngai zong hian kai enang ti reng kalau ngai to ngai lo chan tluang anen chuan eng tin man chuan kai ngai zong ve ta ti chuan chan tluang po BA te college te lo zo ve to in ai zo lam ani po na te an be sei ve mismat tak mai mi fel tak mai kan no pan lai atanga nge ni mi en ton tlak minung chang en ton tlak tak ang chi kha ani rim to van nei asiamin kan ti don nge aizolama atna be se chu chan tluanga chuan a hmuta hlo mai te chuan ni po aizolama atna chuan thokan omren ro na te chuan kum khat zet mai ani po aizolama atna an tho tak nuwa chuan in nei lampang chu ni pon arot veta kum no pang chia zok te kan lo ni to lova te chuan kai po chuan har san na engma soi lovin ani po chuan palai te ron tirin te chuan kan chung te in beremin chan tluang anen chuan ti luk lem lo chuan biak in hong ve tho si in kan in nei ve ta chu tia chan tluang anen kan in nei ta ka chuan aizo lama ani na athok box si aizo lama kan om nge lo ngai ta chuan aizo lama chuan om ta in ka bung ro ka pon thuina te engkim mai chu aizo lama chuan kan in suan ta tiang chuan amana in alo lo sa kan in lo chunga chuan puan te chu thui ve in tuma midang an om ve lem lo boka kan pani atana chuan in lo po chu tok ve ren ron khop mai pon thui kho te le khati ang zong nen po khan kan chep zual lu tuk pha lem lova te chuan ai zo lama chuan in thui chho ve zelin rin ai takin customer nei pun bel na sign order atam chhota chu tianga lo ni ta ka chuan ka ama chan tluanga chuan kan in lo hi kan chuna ngai I dor tur po hi pa ngai taka siam the tur kan ngai to ngai ni atia anni chan tluanga te ve thung hi chu ai zo lama chung te anei ve nel nual nei ve nual mai an lo ni chung rual an ni te chuan an chung te an berona min lo zon sak teu in lo tur in son kan ngai an ti arei lo te chuan an chung ka chuan in lo tur chu min lo mu sak tam mai te chuan puan thuina tur mun dor pa ngai deuh hleka in hon na siam na tur rem deuh maya maro chu aman ero chu in lo man ero chu atau deuh hleka ma se chan tluanga chun apoilo isum don na eng ina thote tluang taka thataka i tho theina mun tur ani phot chuna poilo ati kai poi ka te lo bok te chuan chulai chun kan in suan ta kong pui an
mai alo ni box si ne arem chang ta khop mai te chuan hun alo her liam chho zela sum don na ti zo kan tumin order te kala tam tel tel si ama ni mai chuan kai po ka in dai big talo te chuan pon throi zir tura roi chhor tur kan zong ve a pani kan zirtir pa a tiang chuan zirtir pa chuan kan chhor ve ta a te chuan kan pathum chuan kan han ti ho ta a ma kan son chho ve in ka sum dona chu lian chho tel tel maya kan nu pa po kan lim khop mai ti chuan naute pathianin min pai tir ve in naute kan lo pai ve ta a ni kha chu in rin ni ani a erika nena kan hun po aliam atangin kum thum aya rei zet mai lo liam ta a kanu te tela an veng hnaya kan om thei box si lawan veng hnaya te han om thei ila ka ti khop maya ma se chan tluanga office le ama in lo lua to sa office nei lam ama in lo lua to sa lama kan omangai si a ka te te la chon kan in hlat box si ma se ai zola cái mani po om ngeta kan han om ve thei to hrim po chu kalom kan te te nen po akha tok chuan kan in tlo po in kapi te tun ma a pon thui ka zirla ya kalo om na te nen po chuan kan la in po zel tho an ni pon min be pop renga an fel khop mai min langai to em renga kan te point ka ti reng khamo tunang la ya chuan mi hausa te an fel to ema a thisena in zom ang mai hian anin nei chung ko a chung khatan siam zui zela ne ka ti kha ti hian kan te po min om tirna chu ti fu ai ti ve khop mai nia a fu reng boka ni chung ko ala an puitling an fel em mai box si ai zola kan om ti an hriat ka hril atang ka hril nuwa po ni po kan indan na tur min indan na te dinner set ni ngot mai min ron pe boka kan in neya present that mai min ron pe boka ni chung ko po an fel khop mai chumini in rin nia chuan kan tluanga po dor lama kan bula chnaron tol ve mai mai ron om ve mai maya in lama ti tur em om lo wang he ron kal ve mai mai ro dor lo hak ve mai mai ro hi ka ti thina pon thui kan thuina sa ve to a dor ang tak takin kan pon thui dor po pon thuina ringot nilo pon lam tanga han en mai chuan thom nu dor moti mai tur khopian kan in thuina sa ve to a ti chuan ni po office sol chang office kal lo tum he chuan dor lama hi ron om ve mai thin chumani po chuan chan tlonga po chuan om ve in tlai lam chon her tar ni chhovela chuan kan dor pia dewa chuan bike le motor anin suwa accident lian tham ve deuh te mai la na sa ve deuh ani mel bike a chuang jok phei chu thisana chuak na sa ti a chan tlonga chuan nawi pai box ron kal ve mi su o thisana chuak na sa si ati a vakal ve va en thli thlai ve kan lo tum deuh lai tak chuan kal lo tura mi ron phone awang zun kan kal le talawa ti chuan chan tluanga chuan hei damdor inama hroya ngaya kan han kalpui ange kan boy pui venge ka man tho box si a karon kir har lawanga ti a te chuan kani ro dor lama chuan kan om zuya ti chuan chan tluanga chu aron kir le tamai tura chuan ka ngai lai ron kir har ta ang reng phian maya ti chuan tlai lam dor kan khar don nai lam panga chuan ni po chu ron kir ve le theita a enge in chan chin accident te chu ektinge an bo ruak chan tluanga chuan nia engma karon phone boy du talo chani kha thisen alo hlo nem dewa bai kami zok kha thisen pek te ngaya thisen kha ka thisen ne na lo in mil che box e kha thisen te kan pe vele ri boka chu vela wang chon karon re deu ta ni kha chan tlonga chon ti a tunge ni reng renga engtinge aping te hriat tu tunge ani ti te hriat theim kan ti chan tlonga chon hriat thei to e atira kha chon kan chemai lo ma se tuna chon chung te poron an ron kala ve vek to a na om to a tunga ni ming kha lal mal som o mal som ki mamole erik mal som ki mamole chan tlonga na ti chu ka phusok mai erik mal som ki ma a ka tia chan tlonga chu o ni e nga tinge ishiat ngaya mi ming chu ka hriat to nu ang reu ma se dia mihring hi ping in ang te po hi tam ve to a ping in ang ming an pui te po lo ni anga kha ka hriat kha ani kher po ka ring big love ani kher big nang ka ti noi ta vela ma se kha erik ange kha ani kai chuan ka ring tlat mai kha tiang khan chapo du kha min chong khuma nang mi ina oma pon thui zir mai mai ati a ma se tuna ro chuan accident a thisena hlawa mang angin an oma thisen petu chu ka pasal ani le dai mai box hi te chu makati a ti chuan dorte kharin in lama kan honga in lama kan honu apo chuan chu erik a ringot mai chu ka ngai to na chu om zui ta ka tiang ta ka min chapo khuma min direm tu kha kan laka pathian hian ati tlawm ta ti na emini angle tita chu ka ngai to na chuan om ta reu mai ti chuan sunday atu kalo her chhuaka chuma in khom kan banga ina thingpui kan in mek lain erika chu o erika nilovin chan tlonga chuan phone call adonga
chan tlawng a chuan a phone call don chun bia chu an chhungte anu cousin damdawi in lama chuan an lo hruaya thisen sang nei zun thlum le thisen sang nei ni in alu hai alo tlua a serious deuh viau alo ni hmel chu tiang ani taka chuan chan tlawng nen chuan in siama kani po chu damdawi in lam pan tur chuan kan in buat sei tangal tiang chuan kan in siam zo damdawi in lam chu kan pana kan va thlenga kan va ngai ven ngai thuaya ma se ani ro chu doctor le nurse chen the to pan lo chen lo woi pui ngal sung sunga atiran ron report ang ngai to din huna khana lo ding to lem lo ani mel maro chu kani po hole tamai lo chun kan han thu khomwang ve a nakin dewa chon chan tlawng a chuan ngoi te he te thut muan kan thut muan lai takhian kalte dimin lama kan accident pa kha erika kha thisen ka pek pa kha I helai kan temidam do ina tho hian nia I vakalte ang so lai son somi pialam ota so nia I vakan pa mai te ang enge a chan chin zel ngai ven pa in chan tlawng a chuan ti a ke po chon ole ti in ka zui ve maya ti chuan erika omna uat rum lampang chu kan va pana kan valu chu erika chu alo har tha mel veo to a abante alua ten lo tuam lu mai chan tlawng a chuan khai thiam pa kha ilo thamo ti nan be a tuta chan tlawng hnunga erikan min muthut mai chu makati mel khop mai ke chon ama kha erika kha ani nge kha karin to wangin chu tianga ama khan ti em na po ka nei chuang lo erika chuan ka tha ka ngai tom lo ve kalom khop mai thian pa nang khalo ro nang ni khalo ro om rem chang lo ni ta lo thisen te ka zon viau te lo ngai ta se kanun na te phuyal point ator pha mai thei si a nang ni lo om lo min boy pui tu thisen min pe thei din phuna in lo dinga kanam blood group te hello in min le zel kha ka wa han van nei tak em katan kanun min chan chuak tu ra pathian tirte in ni ti in erika chuan ka pasal chan tlawng bula chon lom thu a hril mol bola chuta chan tlawng a chon khai kan ti ve thei to ka ni kha nia kan lo ro om reng chang kha pathian rem ro ni ya a travel veke kan nu la chon erika mal som ki ma ka riat kha ani ngem o a lo ti che a hei kan nu nen hian in chi bai ve reng te u ati a ti chon a kut tuam lo lam nen chon kan han in chi baya erika chuan in pa lo ni reng ani mo ati a tuta chan tlawng a chuan alo ni ngei mo I riat erika chu o ani hi kative supa han soi tur vak po chu wa ang reng khop mai chu ti lai tak chuan chan tlawng a chu phone a lo ri a phone bang chuan pona ma chuan chhuaka chu te chan tlawng a pona chuan lan lai tak chuan erika chuan zonun khongai takin min ngai dam ro o min ngai dam ra mang che etiang a ima hian tlawma ka in lan le hi ka ring ai lawa ka be sei ngai lawa sin ma se khatianga chapo taka ka tong khum che a ka diriam do a che kan mo ka ngai to na heni om sui renga adik tak chuan khamini po khan dora ka ron kal tum khan mo dot ka hril che ri kha ka pa kha dam lo na lo ka pa ta chu khami atanga thani liam ta kha da bora la min bora san to a dik tak chuan han soi ta cherila kan chu ko din hun po mo ka pa bora ta ka tang chuan tun pa ka kan ni to lo ba ka le ba kan lo nei chu box si a kan lei ba chu ti hian ka lo in rul char ga ya Mihring hi chapo tur hi kan lo om lo ka lo chapo ve batiro nang te ha ka lo pusitin ka lo tham lo che tiang khan ka lo tong khum shep che a ma se voi ni a chon mi lo ngai zong du lo kalaka lo in veng tlat kha iti fu zia hi in che na satel lang te ro ni min podik tak chon zroi chong bai ka khal wang ania ma se khatianga enge ni thisen chuak na satak mai din phuna te dinga chaw rau taka ka om kha tu man zu ka roi na lampang kha an soi lo in focus lo ani ang chu ka wa nei na tur te pon yang chu zong pela ma chon hi pasal fel tak mai khan minan boy puya ama le min boy pui tu dang te kha kan blood group lo in milin thisen min han pengal thei box si ren kha ka fa han wa nei tak nang zong be che fel tak be che smart tak ni a ni mi tumro in boka tuna chuan pon thuina dor te po thatak I hongin tlawng takin ina khati ang kha I kalpui ngei to tura kai chuan ka be se a I lo kalpui lo ni point kha pasal fel tak ineya I ngai to lo ti chu a chiang reng mai kai ve thung ro hi chu miril ru dik lo miril ru koi kani a tuna ka ngai to na ommek chu mo mihring siam thatnan hian khodur ngai ti kha pathian hian min siam that adonia chu vai ka chunga kho dur tirani hi eng pon ro se min ngai dam ra mang che ti le mola ti chuan chan tlawng a phone aron luta
enge ni a enge chanchin kalau ti wata a eng dang ni love office lampang thil mole kar le lama office lama soi ho tur thila oma chung chu mole enge engtinge niang kan kal san le to mai do mi kan thiana chu sarama khan va phei ve le to ila kan chu te win khoi ange mone ni no pa hian kal bo tak dei te po an lo ti ange chantlonga chu ti a kan kal tur chantlonga chu ding le vu ten engoi te ngoi ro ka thiana hi cheng zanga talin kan ve nge chu ta erika chuan thiampa angai lo cheng zanga ai lo ithisen min pe to lo khongai takin kha ka chumin pek tum lo ram ro baka a ka soi nge hi tha in ka sia tiangai lo hoile le ta ka chuan ka soi na tura ta na pathian in chan saron hong le nin ka sia mana khan mo inu pui zo ni hi posit takin ka lo tong khum to a khatiang ta ka lo chapo khum le ka lo posit khum na ta kha pathian in tlawm takin in ma hian min omtir ni ta in ka sia cho wangi voina hian in ma hian ka tlawm chiang lu tu cho wangi poisa kha chumin pek lui tu lo ram ro angai lo ka phu lo iti sen poisa ai lo min pe to a ke ma zo khen poisa pe tur cheu kan zo ka sin chantlong a chon hria thiam lo bel deuh chon min ena local te ikal phot mai te ang ti in chantlong a chu kalpui ka tum chu erika chon zonun min ngai dam don ni innu pa chunga kalom tak sani pathian in mal som cheu sela fanau mal tlon choin in malam huna tluang takan hringnun phang ze turin pathian in ompui cheu ro se aron ti le a ti chon erika chu kan chu santa pon kan chu no chon chantlong a chon enge omje ti in thil omje chu min zo ta te chon thata ken ke po chon chantlong a bula chon kan hun liam to chu ka soi ve ta maya chantlong ai ro chon khai chu nang zong pathian mi hriat pathian ven him ilo ni don ti na ni chu la ka po keima poi ka phim khurvia ngai don ni chu thinlung na le ril runan ka siam che ni vai chon ka chunga hian pathian kutlana pathian na khoina thleng ve thei ani ti chu chiang ta khop mai cho vai ka phim khurvia ngai don ni chu ve tang chon ka duan zol che ka ngai tu zol che ka ngai sak zol sot che angai don ani chu ti in anuya ipadang tam tak chuni seng chuan thin rim lama te po an la du hial mai thei zo kani ma se chantlong aro chuan ri pui tling takin tiang chu dong songa nui chungin a thalam zonga positive tak zongin ka thu soi le eri kan na kan hun liam ta lampang chu dong songa ka va han lom tak em tin chu te rualin ni han huat chiam turin kan ni ngai zong ti lampang po ani chuang lawa ama in min ngai zonga ka du lo wanga kha tianga mu sit taka ben tong khum ani zong kha chiang takin kela in tlang takin ka shil vek box sine ke chuan kan chung te dam lo te omna lampan chuan kan nu pa chuan kan in kai phei ve le ta pon lama chan kan han thu ve le a eri ko chung cha chu ka ngai to zuya amak ka ti khop mai nia khatiang taka tloma ka ma a in lan le kha kai po in ka ring lawa ka be sei bok hek lo ma se pathian rem ro te vek pathian program vek lo ni mail ole khati song kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta a mi lo ngai thatu ten zawaya chunga thilnung le ti tak zetin lom thu ka ron sei le a hun man nuam vek ule